Samuela le khabu pakhatna bung somni pathumna tin ngaite Philistia mi te chuan keila khua an beya hruya bu te chu an laksak vek mai ti Davida chu an thrila ti chuan Davida chuan lalpa chu chung Philistia mi te chu kazuk beyangem ti in arona tin lalpa chuan Davida hnena Philistia mi te chu zuk beila keila khua chu zuk hum himro ati a tin Davida mi te chuan hnena ngaite Zudai rama chung po hian kan hlawani a keila khua zuk kala Philistia sipai te zuk bei chu avahlau omle zual om ve anti a chuti chuan Davida chuan lalpa chu aron le a tin lalpa chuan a changa a hnena thola keila khua chukro Philistia mi te chu ikuta kape ange ati a chuti chuan Davida le ami te chu keila khua an kala Philistia mi te chu an zuk beya an ran te chu an lak saka an that chiama chutiang chuan Davidan keila khua mi te chu ahum himta a tin heti hi ania a hi meleka fapa abia thara keila khua Davida hnena tlan lai khan puithiam korkenga chukthla ani a tin keila khua Davida chu akalti sola an thrila sola chuan pathianin kakuta apeta ani chu kulkongka le akal na nei khua chuan lutin a in khung ta sia ati a tin sola chuan mi zong chu in do turin keila khua zuk beya Davida le ami te zuk khwal turin ako khoma tin Davida chuan solan achunga thil thalo suang tu ti chu alo hria a puithiam abia tharan hena chuan puithiam korkha hanlate khai ati a chuti chuan Davida chuan o lalpa Israel te pathian sola chuan keima awangin khua chuti cheturin keila khua chuan lo chukatum ti ichi alo hian ka hretlata keila khua mi te hian akuta min pe angem ichi alo in kalo hriat ang chuan sola chu lo chuk donem o lalpa Israel te pathian khongai takin ichi alo hi mi hrilang che ati a tin lalpa chuan alo chuk don ati a chuti chuan Davida chuan keila khua mi te chuan keile kami te hi sola kuta min pe angem ati a tin lalpa chuan an pe ang che ati a chuti chuan Davida le ami te zaruk emolai chu an thova keila khua ta chu an chuaka kalnarem changlai pianga chuan an kalta a tin Davida chu keila khua ta atlan chuak ta ti sola an thrila ti chuan tho chua a thulta a tin Davida chu thalera kulbinga te oma zif thalera tlang rama a tarenga tin sola chuan ama chu ni tin azonga nima sela pathianin akuta apelova tin Davida chuan ama ti hlum tumin sola chu alo thok ti a hria a ti chuan Davida chu zif thaler ram hnuaya a oma tin sola fapa Jonathan chu athova ram hnuaya Davida hnena chuan akala pathiana akut ati chaksaka tin a hnena hlau hausu kapa sola kut chuan azong chuak lawang che Israel telala i omanga kei idot tu kani ang chu po chu kapa sola hian a herengani ati a tin an pani chuan lalpa ma thu an thunga tin Davida churam hnuaya a renga Jonathan chu a in lama a hota a chuti chuan zip mi te chu Gibea a sola hnena an han chova Davida chu kan hnena ram hnuai kul binga thaler chim lampang hakila tlanga abiru rengani lomni chu wangin olalpa inun nain lo chuk adu thu samang nge chuan lo chuk to la tin ke ni lo ti ve tur chu lal kuta ama lo hlan chuani ang anti a tin sola chuan lalpa chuan mal som cheuro se nangni ho chuan mi khongai hle ani kal ula vachian le zual ula nu ma vachui ula chuta ahmutu po vachian felle te ro u fingvervek takin thil ati thin ti min thrilani chu wangin abi ruk na mun zong te hrediam vek ula
tin ka hnena local le nge ula ti chuan in hnena ka kal ve don nia tin heti hiani anga he rama phot chuan zudami sang tam tak zinga ta chu ka zong chuakang ati a tin an thova sola kalma in zifa chuan an kalta a nima sela davida le mi te chu thaler chimlam araba a maon thalera chuan an oma sola le ami te chuan an zong tranta a chu thu chu davida an thil chuan maon thaler lungpui pan chuan a chuaka chuta chuan a tarenga sola chu tlang le lampanga akala davida le ami te chu tlang le lampanga chuan sola hlavin man mo takin an kal boka sola le ami te chuan davida le ami te chu an man teu to hle a nima sela sola hena chuan man mo la local ro Philistia mi te chuan kan ram man ron beyani ti in zual ko alo thenga chuti chuan sola chuan davida a chu akir sana Philistia mi te beitur chuan akalta a chu wangin chumi mun chu sela hamalekoth antita a tin davida chu chutata chu a chowa engedi kulbinga te chuan a omta a